Say praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kum 26 chhung mu tawp tawh Lalpan a kai tho a. Hallelujah. A tawng thei lo kha rawn tawng chhuak. Kum 26 chhung mu tawp tawh nia. Tichuanin la tawng chhuak thei miah lo ania. Tunah chuan praise the Lord tih te Hallelujah tih te a ti thei tawh anih chu. Amen Lalpa chu fakin awm rawh se. Heti maw Ricky sawi tha let amah ka pi kha. Aw kan thiannu hi kum 26 chhung mu tawh ania tichuan la tawng chhuak miah lo ania Hallelujah praise the Lord te rawn ti ve thei tawh ani. Hallelujah a ti dung em? Hallelujah bolo to Hallelujah bolo. Hallelujah. Amen Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Aw la tawng chhuak ngai miah lo kum 26 chhung ani. We feel the Holy Spirit. We feel the Holy Spirit. Release Holy Spirit in the name of Jesus. We feel the Holy Spirit. Be healed in the name of Jesus. Be healed. Kum 26 chhung mu tawh. Come, go. You can go. Chalo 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 aste aste chalo. Chalo chalo koshis karo. Kum 26 chhung mu tawp tawh Lalpan a kai tho a. Hallelujah! A tawng thei lo kha rawn tawng chhuak a. Say praise the Lord. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Kum 26 mu tur angin an chhut teuh a, kan chhungte pawh ni se a rapthlak lutuk a ni. Lalpan he rawngbawlna kal tlangin a kai tho a nih chu. A hah zawng zawng, buai zawng zawng te, kan thawhrimna zawng zawng in inpekna kha a van man em tawh a. Isua hun laiin kan hmu thin. Kum 30 chuang mu te Lalpa min hmuh tir a ni. Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se.